milem hi pathian tak tak ani lo ti ring mi pakhat a oma a hming chu Abraham ani pathian chu siam tu ani ti a hria a milem hmanga biak thai ani lo ti a ring tlat ani pathianin a hna chuan thu soin Abraham he milem biak na khopui hi kalsan ro ti in Abraham chu akawa i chung te le ram zong zong kalsan la i kalna tur chu ka ko huang che namro pui takpa tan ka siamang che mal som tu te chu mal som ka ti anga nang ma chon le nam zong zong te chuan mal som na an dong ang ti in akauta ni ti chuan Abraham chuan o hriat chu pathian o ani ti a hria chu wang chuan a thu a oya a kalna tur po chu hrelovin a kautu chu rin chanin a chuak ta ani milem biang na kalsanin pathian nung azuita ti chu a hria chu Abraham tan chuan atok ani ti chuan Abraham chuan akalna chuan a u naulo tapo a hruai ve bok ani Abraham chu kanan rama akala chuta chuan hama fapa te an omani tuna chuan chumi hmun chu Filistan ti ani chuta chuan pathianin a hnena heti hian asoya Abraham heram hi atop atang atop thlengin kalro he kanan ram zong zong hi ifa te lo lo om tur te hnena ka pevek donani fatam tak nei turin ka siamang che chiar thai lo khopin ka siamang che leivei vut angin an pungang ti in Abraham chuan an pui hnena chuan sari pathianin kumtam tak nuwa fa inei don ti min hril ni atia ani chuan fa ka nei thai ngai lo ti hria tuna chuan fa nei theina kum ka pel to engtin nge fa ka nei thayang atia Abraham chuan pathianin inayang atiani ti in achang ani ti chuan Abraham chuan rama fang zela rama fang kual zel na chuan om hun te khuarin pathian hena thisen in hlanna a hlan thrin ani abela ang bokin misual thitlak ani ti hria in rin na in thoina chu a hlan fo ani beram no in thoina chuan aswal chu la bo thailova ma se pathianin Abraham rin na mu chuan Abraham aswal chu pathianin a khuta ani tutiang chuan Abraham chu khwal zinin awak vela kumsom meu aral hnu chuan sari chu Abraham hena chuan ron kalin Abraham kumsom kalta khan pathianin ifa ka rin tur thu a ril che itia tuna hian kumsom sari panga kanito a nangpo kumsom riat panga inito ani kan lo upato hle a ma se fa kan la nei si lo rei lo te a chuan i upalu tuk to anga fai nei thei to lo mayang pathian hena tangin thui hra chiang em a han tia Abraham chuan kan hena thu soi tu chu pathian ani ti ka hria ma se anga rei chan ero hre thiam lo namro pui takpa kaniang atia ma se ka nei chhun chu taksa putar tak fanai thailo nu puitar le beram rual lian tak ani ti in changa chutia an soinu chuan pathian chuan Abraham hena chuan Abraham lausu kai hi hum himna le ilom man ro pui tak kani fa ka nei lo awangin englom man nge mi pe kang atia pathian chuan nang le sari hian fain nei don ani local ro Abraham arsi te hi en la i chiar theile thailo en ro arsi ang main ifa de chu chiar thailo khopin an tamang ti in pathian chuan an hrila Abraham chuan isoi ang nge in a hlen nge ka ringani ati ti chuan pathian chuan min ring awangin irin na chu fel na ang main ka chiar don ani ifa de chu an ram ni lova chuan mikhual ani don ti chiang takin hriang che kumzali chung sal anga an tuar nuwa chuan chu nam chu ka hrem anga in fa de chuan hausak na sa tak ne chu tang chuan an chua sanang ti chuan heta hian an lo kir le anga heram hi an lu ang ti in pathian chuan a hrilta ani chutiang chuan pathian chuan thu tiam ma se sari chu a thin lunga a om anuam theilova ti chuan soin khoya nge no pang thu tiam chu nitin ka upa chho zela reilo te a chi i chua thei to don lo Abraham
fa ka pe thai ngai lawang che ram ti dan phung chu ka chia hlo nu la hian fa min nei sak thai ti hi ani Abraham hei fa kan nei theina hun hum ber ani ti i mulawem ni atlai ma in roila fa i hring chuak tur ani ichi ani dona lom pathian tu zong ani engtin nge namro pui takpa in yang kong chuna ni ti in sari chuan Abraham chu an frila ti chuan Abraham chuan pathian ne na kal lovin pathian ne na thu chu thlen lovin anu pui chu angai tha pathian thu tiam chu a thei gila anu pui o chu azom ta ani ti chuan thla te aral nu chuan Hagari chu ron kalin Abraham fa ka nei don ani ti in arai thu aron soya Abraham fa apai ti ariat chuan a chuanga sari chu a musitta ani chumia wang chuan sari chu alung oi lo ta hle maya sari chuan Hagari chu thokrim takin atia ngil nei lo takin a chei bol bok ani chumia wang chuan Hagari chu sari laka atlan bawa thalera atlan chia chutia atlan na chuan a chawa hlazok akal thei to lo chuan chaw takin atluta ani pathian chuan Hagari mang anna chu a hreranga ti chuan Hagari chu aron tlota a Hagar sari hena kirlela a hena intuludro fapa inei dona a minga Ismaela isa anga a omzia chu pathianin a hria tina ani a hnen atangin fatam tak an lo chuak anga chiar thai aya tam an lo chuak ang Ismaela chu mi huaisen tak ani anga mi zong zong adaw reng dona mi zong zong poin an daw reng bok don ani ti in Hagari chu a hrita ani ti chuan Hagari chu a ho dia hun kalzela chuan nopang chu alo piang ta ani ti chuan pathianin he nopang hi Abraham ta ani awangin namtam takpa an ton ani ti min hrilani ti in asoya chutiang chuan Ismael chu pathianin asoi ang nge chuan arab nam zong zong pa lo ni ta ani Ismael apian chuan Abraham chu kumsomrel le parukmi ani a Ismael apiang atang reivak lawa chuan Abraham chu tar takron ni in fanai thai din huna po ading talo ani Abraham le sarita chu naw nei turin tar tak anlam ni to si chuan engtin nge pathianin athu tiam chu a hlen chuwa thayang Ismael chu kumsom le pathum ani lain Abraham chu kumsom kwa le pakwa ani a chuta chuan pathianin Abraham chu abeleta a Abraham ka hi pathian engkim ti thai kani ka hril che zong zong tila sual su ama ka soi to ang khan ifapa te ka tipung anga namtam takpa ini ang nang manen ka thung ka siam anga chumin nuwa ifate nen po ifate hena kanan ram chu chatuan atan ka pe ang sari hian ka tiam ang nge in naw apayanga anayanga chuchat namtam taklu tur ani ti in pathian chuan a hrila Abraham chuan ektin nge chu chuan i thayang tuna hian kumsom kwa pakwa kani to a sari chu kumsom riat pakwa ani to a ka taksa chu thi ang main atha fa ka nei theilo khonga in Ismael chu fatiam chu ni rose ti in ma se pathian chuan Abraham ani lo atira ta ka soi to ang khan nang le sari hian nang mani fa nang mani taksa atanga chuak nge in nei anga mal somna tu tiam chu Ismael akal tlang don lo kum khat nuwa sari hian mi pa fa hring don ani ti in Abraham chuan a thei don mi a thei nge yang pathian mi hring siam tu chuan ruang hlui mi thi pani chula in fa anei ti thei nge yang pathian ni ti thei don ani ti in pathian chu a ring ani ni enge moza nuwa chuan thaler atang chuan mi pathum maron kala mun hla taka zin ang mai nan lang lova tual chung mi angin an lang bok hek lo an chaka anin ring to ka kum upalo an ni chung mi te chu Abraham chuan an ron nei lai chuan a en ranga an dang lam ti a hria ma se a hrial lo chu a tlo tu te hi
he khovel atang local an lo ti hi ani an zinga pahnih chu vantir ko fel an ni a pathum na chu ama pathian nge ani Abraham chu an mani muturin achuaka mikhwal chuan Abraham inupui sari chuan fapa anayang tiin aril ani sarin chu thu chu hriat chuan ka upato sia kai ain Abraham hi a upale chhong bok sia engtin nge fa kan nei thayang tiin alo saya chu vele mikhwal chuan pathian chu iring lowem mi pathian tan thil har salutuk a omem mi nau pai hun alo thlen huna kalokal le anga fa inayang tiin aril ta ani ti chuan chutia thuan soizel na chuan pakhat chuanin Abraham hne na kan ti tur chu kan ril du angem fatam takpa ani dona afa tele atu tele atu le tepo ka thu oi turin azir tirzel na turin atia ti chuan soin Sodom le Gomorrah suna chu a chelhe a khopui pani ami zong zong mi pa te mai chia te no pangte chu kati baural vek don ani ti in Abraham chuan ma se ka unau lo tale achung te chu ta chuan an chenga sin ngai te pathianin mi fel te chu mi suak sual te nen ati baural lawang khopuya hian mi fel somnga umta se engtin nge niang mi fel te chandam turin khopui pumpui i khongai don em mi zong zong rorel tu chu thildik ati ang ti ka hria ti in Abraham chuan ham changa mi fel somnga ka hmu chuan khopui chu kati chelawang atita ani Abraham chuan chang le in kei chu bol hlo mai kania pathian biak tlak kanilo ma se mi fel somli le panga chau omta se engtin nge ni ang panga omlo awangin iti chhevek don em ni atia ani chuan somli le panga om chuan kati chelawang ti in achanga chumi hnu chuan Abraham chuan soile in somli chau mutur omta se engtin nge ni ang a han ti le chuan mi fel somli anom chuan kati chelawang ati le bok ani Abraham chu a in ngei tu hnu chuan soizom le in ka chunga thinrim lo hra mangche mi somthum chau omse engtin nge ni ang atia somthum anom chuan kati chelawang ti in chan na adong le a somni omta se engtin nge ni ang a han ti le chuan khosual chu achunga mi fel somni anom chuan kati chedon lovani ti in chan ani le ta ani chumi hnu chuan Abraham chu in ngei tu le in ani thaingang in a hrelowa ani chuan soile in khongain thinrim suang che hei ka zona hnung ber tur che chu ani khopuya hian mi fel som cha omta se engtin nge ni ang ilati chhevek don em ni ti in han zol le ta a ani chuan nilove mi fel som chau pom sela khopui chu ka ti chelawang ka zuwa don ani ti in achang ta ani putia chan na adon hnu chuan Abraham chuan Sodom le Gomorrah khodin hun chu hria in chu mi khwal hne na chuan som i mu thei lo ani chuan lota chu vau khan na thu cha i pe donem atia ani chuan zan in hian kan tlo don lom ti in a hril ta ani chu mitlai chuan vandir ko pani te chu khopuya chuan an luta lota in bula chuan an kalta ani chutia khochunga an lu chuan a khorap thak zia le a khobol hlo zia te chu an muta a karin ai ta in he kho hi aswalani ti in an mu fiata a tula chon pathian in mi zong zong nau pang le ran nung te po ati chiat vek don chan ka muta ani ti in khoswal chia chu an mu chiang em mai ani chung mi khwal pani te lotan a mu chuan kongpuyan omreng chu tha ti lovin nang ni mi khwal te u zan ina hian kongpuya in om thei lawang a him lawani zan riak turin ka ina hian lo lu dro ti in mi khwal pani te chu an ina chuanin alu tir ta a chu mi khwal pani te chu mi puiten an han hu chuanin mel tha an ti a an ngai ta ani ti chuan zana chuan an khomi puite chu ron kalin lota hne na chuan lota mi pa te chu kan hne na ron chuatirla chu tiang chuan kan lo mut puyange an ti a lota chuan kalbo ro u he thil sual hi in ti thai lawang ti in
anin hiala ti chuan tong kam le tharum hmangin lota hna chuan ami khol ta chu an dil ani ti chuan lota hna chuan soin min pelo ani chuan kongkhar kan ti chhia anga apoi zokin kan tiang che nang namdang mi ini kha ti in lota chu an han tia lota chuan heng mi khwal pahnih te chunga hianin ekma thlen tir su hei fanu kan ai dom ka fanu te la jok ro han ti pon ni lo I fanu te kan du lo I mi khwal te kha ani kan du mi pa hmel tha te kan du ani mi ron pero ti in kongkhar chu an chuma an nam dot maya an ti che tak nial do ani chu ve le va te ko te chuan kongkhar chu hongin an ban pharin lalpa pathianin middel tir cheu ro se an ti ta a chu ve le chung mi pui te chuanin kong te chu mu thai te lovin an mit te chu alo del ta a an chunga chuan khuwa chu a thim ta ani enge an chunga thleng ta khoyang an om tu nge eng chu ti thim ti an hrelowa an mangang em maya engtin nge chung chu an chunga thleng ti an hre thiam lo ti chuan vanter ko chuan lota le achung te hne na chuan naktuk zinga khopui I chu asan ngei tur ani ilaina te chu I du le vaw khan na pero pathian chu afela he sual hi atuar tok lovang naktuka pathianin he hmuna hian van atangin mai aron sur tir don ani Sodom le Gomora khwami zong chu an thivekanga tuma an tlan chuak lo to pangti in fater ko chuan a han rilta ti chuan lota le achung te chu hmuna tanga tlan chuak tur chuanin anin siam ta ti chuan jing aron ni don chuan fater ko chuan man horo he khwa tang hian tlan chuak ro in tlan chuana a chuan nunglamin hoi tur ani lo ti thu an cha ani ti chuan Sodom le Gomora khopui tang chuan lota le achung te chu an tlan chuak ta a chu ti an tlan chuan huwa chuan chu khuwa chuanin mai churon tla in pathian chuan chu khuwa chu aron hal ta a chu tia pathian hremna mai alin Sodom le Gomora khuwa tuam lai chuan lota nu pui chu in sum zo lovin pathian thu pek chu bo chia in Sodom le Gomora lam chu a han le hoya chu ve le chuan chi khona alo chamta ani chu an hriat chuan lota chuan en su ma son zel ro malam en tlat ro ti in malam atlan turin acha a ti chuan malam panin an tlan ze ani chu mini chuan Sodom le Gomora khuwa thil nung zong chu an thiveka pathian chu afela suala he ema abik takin mi pa le mi pa mai chia le mai chia in kara sual hi a huwa ani tutiang chuan Sodom le Gomora an sual na wanga pathianin chatuan mai a hrem angin khovel to phuna chuan pathianin sual chu chatuan na boral na main a hrem don ani tutiang zinga tel velawa lota te anga Sodom le Gomora thina tel velawa nunna kan nei thaina turin pathian lama ke pen zel hi apoimo em mai ani lepeka achun zom na kan soile anga tuna ithung ai thlak te hi ithian te hne na lo thon ve in channel a hian ilo subscribe ve don ania